Henry chu kumsom pasari chau alani a ma se keji zala ya rit ani to a an skula phei chuan an fiam na samaya aming an phwa saka fiam thu tho nan tak hian an mang ani ber mai athil ton thina wang chuan aril ru ana a akhwa har thei khop mai ma se mi pakhat te ma ama tilim ve thin tu oma aming chu Sophia ani an skula chuan meche mel thaber ani nge Henry chuan Sophia chu angai zong em maya ma se adin muna ngai to in Sophia chuan shiat po a shiat a in ring lo ani ma se ni khat chu athil be sei lo deuh mai athleng ve tlat mai Sophia chuan Henry chu an ina party an buat sei na local ve turin asom tatlat maya Henry chuan a oilo hial zoka a hlim box si hei hi ka hun tha ni chun ani nge yang ti in Sophia thin lung hne thei dan chu angai to ta a ti chuan a ma sabera sut moi tak alia karman to tak a ho boka engkim mai chu kaldi khap se adua a thian te poisa po apuk hiala Sophia tan present thatak mai apek thei chuan ati hlim zual hle don ni in a hria ani athin lung chu be seina ina khata hei nge hi katana van na intran na tur chu ani nge yang ti chu aring het dur to mai ni ti chuan party hun chu alo thleng don ta a Henry chu hlimviau ma se azam ru em mai boka aso thar le chu ha in akar man to tak ho chuan Sophia te in lama chuan eng khal phei ve ta a Sophia te in avathen chuan zirlai no pangtam tak an lo oma an zawai mai chuan an hlim em vek mai ni hiana lang Henry chu zamle zak tak chung chuan avalut ve a Sophia ta na a present le chu kengin avapeta chuta le abe seimya lo thil athleng tatlat mai Sophia le achian te chu annui ta huk maya Henry chu azam cheta ngatinge mo annui le ti chu angai to tangut ngut maya chuta zet chuan Sophia chu aronding chuaka midang zongzong ama ngai chang turin a hanti a engemotak asoidon ti sha in Henry chu hlothon na in alo khata ma se Sophia chuan enge asoidon ti a hre chak tho box si chutia be sei tak le be sei ngam chia box si lo chunga Sophia thu soi tur angai chan lai tak chuan Sophia chuan athin lung tina em tu tur aron soi chuak tatlat mai kan in choina kha in na sha em kan skula mel cheber po songkal theyang ka ti kha heya thleng dikta a han ti chuan midang zong chu annui dar maya Henry chu azak lu tuka ake chu akhor der maya amaila chu asen opa abing mup mai ni athu sha zo cha chu a oilo hial zo ka ani theilo ti in khokral dai mai chu adu ani chu mai chu alani lo Sophia bialpa dik tak zok chu aron kal hnaya Henry chu ahan chuk en ang ven vona thian pa Sophia anga mel thai hi athin lung in ne thei in ring ve deuh tina emni ahan ti a Henry chuan chan po achangam lo akho mu chu a phe roi maya amit tui aron parola midang hola chu annui ring tol mai box si chuta zet chuan a in sum zo talo azak lu tuk chu a maya hup taringot maya lelam a hoya chakthe ang berin pon lama chuan atlan chuak ta atlan pa chuan thinrim na le za na ina khata angai zon ruk ve em Sophia in ati dan te shep chu she omati a ake chevek ani ber mai ma se athin lung chung rel taka chuan thinrim na le phubalak chak na aron piang tatlat maya ina thenga aruma alut ngala a inkal nana amit zong vung vek khopin achapa azak lutuk chu alu te po a hai moya a phone la a aril rula peng thei tur dang anom takin ti in
eng emo chu a en kwala ma se athil mu ho chuan a hnem don emo ati lain party na an thalak le video an post ho chu a mu a chu chuan a ril ru atina thar zel box si chu mai ni lovin ama antrol na le an deu so na then khat te po a mu a mi zong chuan an nui zat vek ni mai hian a in sha ani shi om ti viau ma se a thin lung chung rila chuan phuba lak chak na chu a ron lian ta tel maya dar thalanga chuan a in ena phuba chu kaladon khop mai ti in a phun ta sep mai kar ni chung chu school po akal ngam talawa a phone a switch off a tu ma biak adu lo a thian thatak tak te pon an be pop theilawa ni tin mai chuan engtin nge phuba kala kang min nui tu te zong le ama Sophia ngei po kha engtin nge ka ti let ve ang ti ngot mai chu angai to ta tlut maya zakviau ma se tomreng thu om hek su kar ni no chuan school lama chuan avakal vele ta a ma se tun tum chu mi tu ma in an lo shat lo nan ti in mai ko raleya chu avwa tatlat maya tu man an lo shat lo abe se ni ma se chu ani donem le classroom chu avathenga tu man an shilo tura a in ngaya ma se ani haulo ama an mu vele nuiri hli rina khatle ta Sophia nuiri phei chu aring bik ni hian shia a an nuiring lutuk chu classroom danga mi te po chuan ngatinge a an ron ti sap hialani Henry chuan ti vak ngai na a shelo ate ngoi ni hian a in shia a chulai mun atanga tlan chwale dai mai chu adua ma se han tlan chuak ngot po ni se atlan bo hlen thei chuang si lawa chu wangin Hmalam amela atwar tatlok mai ni annui zo ve mai tura angai lain Sophia le a chan te chuan an ron tran thale zela annui le zela ente u mai court te ron wa vel ti in annui na sa zwa sawa Henry chuan han tra le mai chu adua ma se chu thil thaber ani si lo an musi zwal sot don ni hian a shibok si Sophia chante zinga mi Sandra chu aron kal naya Henry Michael chu aron phi thak sak sok maya Henry chu bing le ta mup mai engthil che ange ti tur po ashilo chuti lai tak chuan be se lo tak mai thil a thleng ta anung lam deu atang chuan me che pakhat tong tam lem lo Emily chuan Sandrai kut chu aron chela du tok te ti in aron khapa Emily hi scholarship wanga he school lo lut ve the hi ani a anre the ve a anu hi Sophia te ina ain hlot thina an chung ko an harsat ve avangin musit ni shi omzia asha a Henry chu akhongai ani du tok te u a hantile twara chutia aron tingam chu makti in midang ho zong chu an ngoi ta duk maya Emily chuan Sandra le Sophia chu han mela athina rimti asha thei okhor deu dat chuan khatia musit kha inne velawem ni du tok te u a han tile a Sophia mel chu alo dang lamta chutianga khak tu le khap tu chu ala tong ngai lo ngoi mai te min khak venga melo inu po kan ina aron in hlo thin ti hi mi zong shat lain ka soi idu ve ni mo a han ti cha mai chu midang zong chu an ron noi chuak le ta huk mai chu ta le Emily mai chu aron sen le ta tron maya Sophia ti boy chu adu big lo ma se Henry chu akhongai avangin aron chan ve mai kha ania chuti lai chuan mi then khat chuan Sophia po hi ative ma tho chukati antive sap thawa ma se ashat laya soingam ero an si lo ani engpo ni se an ba na lo huna pon lama chuan Henry chuan Emily hne na chuan in thlasung takin vo in kha
kalom lutuk ania kalom lutuk ringot o min chana wangin Sophia Khan atilet ship mai boxi cha poikati lutuk a han ti chuan Emily chu zalo deuh chuan anoi haka a ho lutuk khatiang te kha chu katong jing to lom atia Henry chuan Sophia alangai zong ve thin kha a inten jok engtin nge khatiang me che swale chapo lutuk kha alo ngai zon ve em the jok ni thashung takin Emily ne na chuan thian kan ni thengem ahantia Emily chuan nui varvar chung chuan theite renge ti in phone number te chu anin pe a hokonga chuan an hodun ta a chuta le kar pakhat hian aron tlan pel don zeta ma se anzona chuan ading ta achunga chuan Sophia kha chuanga driver chuan Emily chu ron chuang ve turin aron awa Henry chuan a hret thiam lo hle Sophia the driver anilom ni atia oni e ma se ka chuang don lo ti in Emily chuan a changa Henry chuan in omna hmun ain angem ni a han ti chuan o in ange ma se abula ka chuang ngai lo apa po hian chuang ve turin min ti thina ma se Sophia hian min hu phur thin ema ka chuang ngai lem lo an driver hi afela min som ve mai mai ani hi a han ti chuan Henry chuan mak athitel tela Sophia chu no pangswal takani ti a chiang tel tela tuna chuan Sophia chu thati na pakhat ma anei to lo a huatin a hoto zoka chutia an din reng lai chuan Henry shwai tu tur motor po aron thleng ve ta Henry chuan ron chuang ve dai ta che kan thla ho pa don chinia atia Emily chu aron nui chuak ta a achunga hetiang hian tu ma hoi ho man la chuak ngai lawa oho kavan lom em tin kara chuan chuang ve ta a ti chuan an tlan ta Emily te in an thlen chuan Henry chuan ani phot o ilawin enkol thadonia tin anin bye bye ya Emily po chu a hadam deuh song maya ti chuan an ina chuan avaluta ma se in chung avalut cha chu a be sei lo lut tuk thil a thleng le ta a chun zom chu episode dot le kan lo ti chuak le don nia Emily chu an ina va thlen chuan a be sei lo lutuk tak mai thil a hmuta anin chung chu tuibol hlo tak mai hian alo chim vek maya anu chu thingthi in chuat ho chu ti ro tumin alo not na saviau mai boka Emily chuan nu ngati nge heng tui zong hi khoi changa local nge ti in lau thong tak chuan han zota anu chu aron hoi chuaka a mela chang chuan alungai ti a hria the amit tui ron luang thla chu a han shuvata ma se shruk zo mai thei anilo amit tui dang ron luang zel shu fai pa chuan Sophia mole ti in a chang ta chuta a choi chun zom zela ni chin deuh khan school atangin aron ho a lung oi lo dewin an ina tui cheting khom zong chu kan ina hian aron bun hmik maya tilo turin ka hantia ma se min ngai pui mo lo khop mai nang mun ti fai tu mai ti in min husit ema athu soi zong po kha ka hre seng talo ti in a soya chu thua sha chuan Emily chu thinrim na in a khatta a Sophia in chu tiang thil aron ti chan chu ni chin deuh maya school a thil thleng wang kha ani ti a hre chiang khop mai anu chunga chuan alo thuan ani Emily chu ein hum ru a Sophia chu kawa bedon ani atita a hetiang mai maya a mu sit tur kan ni bi khleinem ati lai tak chuan an chak dewa tang chuan nui sorry alo omta Emily chu rang takin han hoi chuaka an pia chak dewa chuan Sophia chuan alo nui so na sale ti awamu thei Sophia chuan ale peka chuan nang ma ni chom tu cheu hi min za ve deuh ka be sei tonia a han ti a chu ta le abula bucket dang chu ron choi chuak le in anin chunga chuan aron le bole ta vek mai anu lo ti fai to zong po chu abale veka arima che em mai boxi chhuata mai ni lo
an thom hnuwa te pawh chuan a kai deuh nuai maya Emily thinrim lut tuk chu vakal chila kutwa thak mai adu a ma se chutia avakal ma chuan anu chuan alo chel mana kallo turin ati ani kalsu omzia omdon chuang lo ati awang chuan Emily pawh chu a in sum le thei shama ma se a thinrim em awang chuan ala khor deuh dera chutia Sophia thunwaya an omle hanti let ve an ngam lo lut tuk chu Emily chuan shi omatia anula chu chhuat hu shofai turin a thing thile rap mai box si a mela chuan a chawani ti a sha theya Emily chu a tap chuak ta chhuata chuan a thut noka anu chuan aron ko a ka fanu tor sham ro engkim a thale vek mayang hi chu kan la pal tlang vek dona lom ti in han nem ve boka ma se ama po chu amit tui atla ve tho Emily chuan engma asoi zui to lem lawa anu chu akwa a chapa ma se aruk tak chuan thutluk na lian tak mai asiam ta hetiang hi chu kan ni reng big lo to pang engtik emo chuan zangkhwa alabung budona lom ti in chuti lai chuan Sophia chuan chomi tanu fa chu engemo an ti le ti sha tum ni om tak hian aron la be thadeu duk maya anin ko ani ti sha in an chokalama chuan lu trua Emily te in chabe chu la in pon lama chuan a chuak le tadai maya nakin dewa chuan in chung hu zong chu an shufai ta Emily te nu fa po an chaw to khop mai hadam taka khoma muteng ding chu an du to ani ti chuan an omna atang chuan an chen na in lampan chuan an ho ve ta tuna an omna in hi an chen na in ani chia lawa Sophia te in an ti fai chin chu ani a an ti fai zo hian kongka an kala an omna in tak zoka an ho ve le mai thin ani anin tak zok an thlen hnu chuan kongka an han hong dona ma se chabi an muta haulo mai anu chuan Emily khoya nge chabi kha om atita Emily chuan ehe Sophie te na khan kan thengil pal anianga kavale le mai nge atia Emily chu rang takin atlan let le a taxi mantur azong pa nga ruaya ma se zan are chan to a are rui mai boxi borak la chu avote vur to maya taxi man mai tur a omlo avangin Sophia te in chu avatlan thleng ta zak maya apuma ruak viau maya aril aron chamani ma se chabi zong tura kalani avangin eitur lampo angai to man lawani Sophia te la chuan kongka chu anlo khar thiap to avangin a han kik dona ma se Sophia nu le pa po Michael le Belinda ite ti chu a sheruta a enge an soi sha tumin a han ngai thla uluk le zwala Belinda chuan thinrim deuh takhian kan fanu Sophia hian kha partia khan poisa tam tak a mangrala kan shiat mia lovin poisa alo la chuak cheu ti te isha em alo ti a po Michael chuan Sophia ang em kan chung kwa ti boy tu hi midang an ngai lo sin le anu tak takina thi san lai khan ka khongaya kan lo en kol mai po a ma se tu na chuan ke in chir ta rum mai atia chu thua sha chuan Emily chu ameng phok na sata mai engtin mo Sophia hi an fanu tak ani lo mo engtin nge ni thei jok le atia chu ta po mai kala chuan a soi chun zom le zela atan hian ka thei top ka chua ma se boina bak min thlen lo ni hi ati deuh mak maya Emily chu athir sha chuan a thong khop mai Sophia chu swalviao ma se chu thu han sha chuan a khongai le no viao maya ma se chu ti mai chuan alo ti du da to na zong te chu angai da mai thei chuang lo engpo ni se engma shiro anga om chu angai do na ni ti chuan kongka chu akik tat maya Belinda chuan alo hona kapi kaloti boy le lok mai cheu kanu khan kanin chabi kha a thengil ni in kan sha kalau let le ani hi a hanti chuan Belinda chuan oho animo local ro kalowa zon poyang che
atia Belinda chu a melanda na tang chuan amuta chuak tran to ti a sha thei chabi omna chu an han zong tatak taka ma se an huta haulo mai Emily chuan Sophia Khan ala anile shim shimang ti ngai dan chu ania ma se asoi chuak du shi chalo chutia chabi ber an mu tak lova chuan anin lampan chuan kudruak chuan a hota ringot maya nichin dewa athil shat kha ngai to charchara Sophia chu an fanu ani tak tak lo ti na animo chuti lain midang mu sita ching em mai boxi a ti in chutia ngai to chung chuan anin chu awathing ve ta anu chuan alo ngak ring to a beise ti sha deuh tak chuan chabi chu iwa muta em alo ti a Emily chuan kan zong na sa ama se kan humya lo a han ti chuan anu chuan atlai to sin le ati a mundanga han kalmai na tur an nei boxi lawa khwala chu avotel tel mai boxi do than tur dang nei talo chu an veranda chuan an thuta ringot maya mi mudre hun ani to boxi a avot an telutuk chu an nufa chuan anin kwa ta ringot maya chuti na kalain khwa aron dura ro aron tla ta phwar maya anom na lai chu ro chuan aron the chanta annu fa chuan akil lama chuan an tom choi maya ro chuan aron the awangin an korte chu a hu lekleka vot an telutuk chu an khur ta hlak maya Emily chuan anu khur hlak a han sha chuan shi omatia ma se ti theidang anei vak bik chuang silo cover hun nga top chu ani mai atu kaloni a school lama po chuan Sophia nung chang chu angai mo om tel maya a thian dang te po chu mu sit a chinga anzir tir tu tela aza box silo tu man kompo an kom thatak tak du lawa an kom du lo aya ti in midang ti du da le deu so chu a war sau thin ani ole chum kha chu Henry chu accusation Kelvin te ina avalenga Kelvin hi zai thiam tak mai ni a tuna po hian mi te chuan azai chu an sheve chan mek to ani Kelvin chuan halathar te chu an ngai thak tir vela chutia a phone an endun lai chuan notification hi aron langa chu Henry chuan amu in amit alatariaw mai Hello ifans kania khongain min lo reply ve ti hi ni a Henry chuan chik de win han ena chu message ron thon tu chu tu dang ni lovin Sophia kha ani khatiang me cheno pang mi zong a mu sit emoti mai turin akazena ngai sang em ani ti a sha chuan a mela chuan mak ti mel alo lang theya Henry chuan ngatinge a isha zong ni emni a han ting alwata o sha e kan class mi lom ati ta ka chuan Kelvin chuan ani chumle ma se he ming esan mel le maya a han tia unma a alo text to na zong chu en tir ta a Henry chu anui chuak ta ringota a chan chu a chapo te lul nen Kelvin chu in Ngaihnawm takin tunma atangin alo text charger to a Kelvin la chon voi khat po ala reply box silo Henry chuan a oi lo zo ko lo mole ati chuak le ringot thina chuta Henry chuan thil pakhat angai to chuak ta a Kelvin keman kalo reply chin do na mi iphalem a han ti ta ka chuan Kelvin chuan a phone chu ape fata kha idu dan in reply ro engtin nge ati te reng en chin teang alo ti a Henry chuan rang takin reply chu a han meta WhatsApp lama min lo text la ti in ama phone number chu awathona rang tak mai chuan Sophia chuan WhatsApp lama chuan ron be ngal ta vata Kelvin a bia mo ein ti char ani Henry chuan a han share zela me chedang dai a angzok alom le school lama kha chuan a swal thin te reng nen tuna chuan apulai tin a fil hle maya ti in ngai to a reply har lek te chuan Sophia chuan aron text je man zela Henry chuan tuna chuan min musit tu kha ka du in ka bikwal theita ati a anui varvar mai mut alo huna amut ma deuh chuan ale peka engtin nge ka biak zelang o engpo ni se zirlai ka zirtir ve hlak chu angai don ani ti in Henry po chu amu ve ta a atu kaloni chuan angai te pokin Sophia chu school lama chuan aswal le hle maya
ma se in lama ero Henry chuan Sophia chu adu dan dan ina bekwala abol kwal thina Kelvin anen anin bia emo ati avangin Sophia po chuan nuam ati viau maya ma se nakin dewa chuan Sophia chuan kan school proma minkal pui thengem tin arun som ta a Henry la chuan ngai tua thuilem lo chuan kan pani a kal idu amo ahan te a Sophia chuan rang deuh mai hian te reng mai minkal pui the chuan kalom ngotang ti in arun chang vele wat poka Sophia chuan an khwa a zai thiam lar chomek mi te puin an ngai san ruk le ahla an ngai thak na sat em nen proma an kal dun the ni chuan a thian te chuan an ngai sang don hle ni hian a hria a heti lai hian school lama po promatan chuan an buat sai na sa to khop mai kopui nei te po an kopui te nen moi taka kaldan an rela kopui nei velo te po in kalpui tur an zong deuh lai hlom to a lam tur te zai tur le zanvo nei tur ang te po anin buat sai na sa to khop mai Henry po kha kalpui nei ve ngei tumin angam tlak thin khate chu han som ve hlom thina ma se a thau em awangin tu man kalpui tan an du lo ni inalang chuan lam an lo siam zel mai chutiang che chuan Emily po kha tu ma kalpui tur nei big lo an re the em awangin ani ne na in thurwal kha tu man an du lo ani mai the ti chuan Henry chuan chu sha in zakchung chung chuan Emily chu kaldun puya avasom ve ta roi maya Emily chuan du than tur dang nei big hek lo le alo du ve ta ti chuan an pani chuan promakal dun tur chuan thu an ti tluta phota heti lai hian Sophia ve thong kha chuan boina lian tak mai aneya zanma salam khan Kelvin chu kalpui tan alo som hlotling diam to ni ina insha chuti lain bial papa ngai ane sa shim boxi engtin nge ti ta kangle atopa chuan abial pa ain Kelvin chu athang ta zoka abial pa chu athenta abial pa tan ka du to lo che nang aya thazo khi ka du ani ati ta tol maya abial pa chuan sheom ati em maya abe se lok sa ani lawa promatan thei to pin alo in bwa sai ve vek to nge ani a me cheduat em mai in chutti maya a then chu a the thiam thei lo ani ma se Sophia chuan poiti na engma anei lo Kelvin nen chuan uncle ngei don nia a shat awangin do thu alo sam lok na sa khop maya a thian ten an mu huna an ngai san dan tur te alo hisab lok vela heti lai hian Henry le Emily te po chu prom kal dun tur an ni awangin anin kom nge ve tela Henry chu ain ring tok lo hle ti a hriatin Emily chuan ti dan angai to ta a thawlu tuk chu ti re thei deuh ani chuan azia ombe sein a than pui ta a school bana piangin jima ankal duna exer chu an la dun thina chu mai nilovin doctor aron saka a ele in po doctorin asoyang zel chuan a in control chhota a Henry la chuan chutiang taka support tu anei ta kha chuan nuam ati a thei to pa cho a chutiang thian tha anei chu alom em boka atran ter chuan prom uncle dun don awang chowin anin kom kha ani a ma se hun aliam zela hun an man dun tam hnu chuan anin du tak ta hiala Emily chuan ahan fui vel te hian Henry chu ahlim veng thina a ayana sa zokin chan ala zela prom an nei hun alo thlen don meu chuan Henry chu alandan alo danglam ta viau maya ataksa po amoi ta viau maile Emily la chuan a chuang em maya chuti taka ataksa lo danglam ta chu alom puyani Henry po chuan Emily chu angai hlule zwala chuti lai chuan Kelvin lema achana wang khan Sophia nena aninkar chuti felangaya zanalo ni chuan Sophia chu avatex le a chanu proma khan kurun kal thei don lo tlup mai ka kara chi swala siam that angai dona ka man don lo avatita a chun zom le zel chu episode dot le kan chun zom le don nia Henry chuan prom chu ka local thei don lo tlat ka car accident awangin ka siama ngai ti in avathona Sophia chuan avazia love ma selungai su car chu keman klo boy pui vek mayang
local shim la ka du ani iron in lan thei chuan abak zong chu ka tum vek mayang atia kalpui ngei chu atum ru khop mai abial pa kha alo chen lak lo to sia kelvin tal chu akalpui nge angai awangin ti dan tur angai to ta promata na inbot sei chu thil hau tak tak ani awangin achung te hena puisa adil ngam don lawa chu wangin arukin thil atile don ta anu a bazar lan chuan anu ruma chuan avaluta achimoi em mai pani chu aruk chho sakta a rangka chakchi ani awangin aman po ato viau don ti asha thei ome pakhat chu aruma ada tha a pakhat jok chu avashal ta a ashal na puisa chuan karman to tak mai abuka thomnamoi tak mai alei boka aril ruwa chuan athil ti swalam alang lowa achhian ten an hmu huna an ngai san dan tur ngot chu angai to ani ti chuan a hun chu alo thleng don ta mi zong chuan prom chung changot chu an soi to a an kalpui tur te an soya an thomno hak tur le an program nei tur te chu an soi lai vek mai ni heti lai hian Sophia te in lama chuan boina lian tak mai a thleng me kani Sophia nu chu alo ho to a Belinda chuan achiman to em mai pani lai chu aboni ti a hre chuak to boka an hmalok program poimo em maya orata na lekha ani nge a azongor khop mai muntin reng azon hnu po chuan a hmuzo tatlat lo abedong chanta chuti lai chuan Sophia chu sitting room lama chuan boy mel tak chuan alo omve mek boka anu thinrim thoma sha chuan rang takin avatlana engma shelo ni om tak chuan kanu engatinge harsat nai neyam ni avatia anu chuan kachi kha apan ni na botlat mai ka jong mu zo lo atia chuta Sophia chuan ti dan thadeu a hre chuak ta a kanu vo in khan Emily nu kha iruma alu dulai ka hmuwa ala ani nge yang hetiang thil hi ati du karin lo awangin kalau inliam ve maya avan zia lo tak em atia chu thua sha chuan anu chu a thong khop mai Sophia ichiang che amo I muswala ni lo mo atia ingwangin nge mo ka mu swar ringo tangle kamit nge in ka molom ka chiang khop mai ti in Sophia chuan a hansuya minring lo ni chuan va check ula alola tiral man lo ni chuan alakol nge yang ati chuan Belinda chuan mak ati khop mai Emily nu chu kamerin zong takani sin male ati bongbong maya kailama chuan unidentified turin Emily nu po chu alo thleng ve cha engin nge lo hmuak don ti chu shelavin hlim tak chuan Belinda te na chuan alo kala Belinda chuan sitting room lama local lok tur chuan atita a amela chu adur de khup maya engthil nge nyang le ti in Emily nu chu tlemin a hlau thong ve deu kapi thil dik lo a omem ni a han ti chuan Belinda chuan a chan ma in Sophia chuan ring deu check thok hian nangma thil ni lo ilo lo ring nen kan sia I bek kha han hongte achunga enge kan endon adita a Emily nu chuan a hre thiam lo khop mai awamak omve chu tiang thil engma lak ka nei bok si lo ti in hlau thong lutuk chu amit tuipo aron parol ngala Sophia la chuan do sai chu kanu ruma iluta a thi ru ni kha ka movek chelom adita Belinda chuan chu tiang bora ka om chu pui ti a ma se afanu thu soi chu dik nge ya sha ta wangin a in ti pachan lui angai boxi Emily nu hne na chuan thatakin a bek chu hong mai turin atia alo ru tak takang ti chu a hlau zo khial ome hunrei tak chung an rin em mai chu rin hlel angai ta sia zoimong chuan a bek chu a han cheka atopa chuan a thi pakhat chu a bek monga chuan alo om reng mai Emily nu chuan chu alo hmu in hei hi engtin nge heta hian om the ka ba she thiam lo ve kalak animia lo nia aron ti chuak ta ma se athu soi chu to manan oi sak ta lo ani na taka chuan Sophia Khan
Emily nu beka hian arukin alowada fel than chuni in Sophia thil ti vek ani Sophia nu chuan khoya nge pakhat jok kha om hei pakhat jok chu I beka kan hmuwa adang pu kha ilak ani nge yang tin aron thin rim ve tan ta a Emily nu chuan ka she thiam lo khop mai khoya nge om ka shilawa hei poi khala ka ni lo an ti chuan Sophia chuan I chuan lam siam dan chu amol mang deuh ma lo mo alo ti a chu ta le ti theidang om si lawa Belinda chuan police phone ta a police ho chuan Emily nu chu anron la ta a Emily nu la chuan alak ani lo thu chu ala soi char chara ma se abeka an mu miao si awangin ti theidang om vak lo khop mai Emily chuan anu in boina atok ti sha in alo kal ngal fata ma se ani po chuan ti theidang anei bi wak chuang lo Emily chuan kanu ilak ani lo ti chu ka sha afin fiana po kan la jong chhuak nge yang a han ti ve tak nangin police ho chuan anu chu an tlan pui ta thowa ti chuan ma chau chuan Sophia te ina chuan a omta beidong tak chuan a chap ta zoi maya chutia a cha lai chuan ral khat atang chuan Sophia chuan alo ena alom ri ru khop maya ne na chang ta ni mai hian a in sha ti chuan le an lo nga fan prom hun chu alo thleng don ta school no pang ho po an ron thleng chak to a mi te chuan anin cheina te chu an lo in fak sak liam hloma ani khan tu nge aron kalpui viang le ti a choi nak pol te po an oma heti lai hian Sophia po chu a in siam ve meka dar thalang ma chuan dingin moi a in ti a thom na thar le chu a in me viau bok nen asam la chu a moi em maya amale ma chu a in ena a in nui ver mai ma se ri ru ha deu na pakhat aneya chu Kelvin chuan a phone call a chang thei me alo voi tam tak a call to a chang thei box si lo aril ru halu tuk chu apum te aron na a omanuam lo chanta chutia a call thang thei tak si lova chuan a beidonga ma se chutia a beidon nu lok chuan message adonga rang takin han era Kelvin hena changin ani tat mai skula local ro chuta chuan kanin hudon nia ti hi ni a Sophia chu a hadam song maya abek to mel tak chula in anu thi a shal ru ka changa a car book omna lam chu apan ta a school lama chuan atlan tawang maya a phur to khop mai a chan chu zan in hian a thian te chuan an ngai sang thar hle don ni in a shat wang ani amuna va thlen chuan program an lo chan to a hol chung chu music nen light moi tak nen alo ni deuh mup to maya midang lo thleng ve chia hote po chu a kop te in moi taka in chain an local zela Sophia po chuan a phone chu en sek to maya Kelvin chu khoya nge mo a omle ti in a jong roi to mai a to pa chuan message adong le ta Kelvin a message ani kalo thleng to ti hi ani a Sophia chu rang takin pon lama chuan awa chuak ngala Kelvin chu awa jong hal vata Kelvin han mutcha chu phur viau ma se tlem chuan a phurna a re deu engwange kan ti chuan Kelvin chuan a mai lo tuam tlat maya a taksa po chu langlai om mya levin atuam phui vek maya mi inan mu hlau ti chu sha theini ngatinge hetiang hian iloin cheya ati chuan Kelvin chuan o mi ka surprise du lom heti hian mi zong mit kan la dona sin tunge kani an richak sutanga a thadona sin ati ta ka chuan Sophia po chu tlem chuan a phur vele deuta sota ole a tha ti in chung lama chuan an valut ve ta an be se angi chuan mi te chuan an lo endu khop maya Sophia local pui hi tu tak niang mo ti in an phun deu sep loma apya dewa chuan abial pahlui po chuan ril runa deuh chuan alo thler ve abel pathar chu tunge niang a hri chak ve khop mai Sophia le Kelvin chu stage lama chuan an lon kaya
midang ho chu an lo ngoi thap maya Sophia chuan nuam ati tel Kelvin kut chu nget takin han vuana mi puilam atang chuan tunge ni kan hredu an ron ti ta a chu vele Sophia chu anui ververa Kelvin hena chuan tunge ini ti tarlan ahun to lo mo avati a chu ta le Kelvin chuan engma soinon no chuan amhai kor chu muang chang chuan a han phela amela han lang chia chumi te chuan makti in ehe Kelvin animi alo mai a an ron ti ta tunge kan ti chuan mel shat ngai lo chenne in nei lowa kholaya kuto mai thin ti shat tak mai ani a aha ta chu alabal zuya mi te chu an nui chuak ta huk mai Sophia thin rim lut tuk chu tungei ni helai tang hian chuak nga ro atia a mel trop tak le bal tak chu mi te chuan an nui zata Sophia bial pathar ve chu ava bal ve mole ti in an nui ta hum mai abial pahlui po chu anui aza khop maya a thian thatak tak te po chu arukin an nui ve tho Sophia zaklu tuk chu engma soilavin pon lama chuan atlan chuak ngala amit tuya tla a parking na mun chu awathlenga chuta chuan Henry le Emily chu an lo thleng ve che a an ve in tok ta che a Henry chu alandan alo danglam vek maya tunma a pathau deuh ni thin kha apian alo moi to em maya athom no hak te chu asmartin apa em maya alandan chu alangsar reu hian ashiat ani Emily po chu amoi em maya nidanga alandan ang pu ina lang lawa ni house of anu ang mai na lang atanter pheichon a hai che pa ma se an mela mu chuan an ma ni ti a shele thei chau ani mi te chuan an lo mu chuan an va moi ve so tiang mel le pian so an lo nei ni mo ti in ngai san mel tak chuan an lo phun deuh sara ma se Sophia ero aza ema wangin a local na motora chuan atlan luta amit tui chu alwang zoya akho mu po afi alo roi meya engcha ange thleng ti po shelo chuan abing de mup ni hiana insha motor chu a han ti nunga chak tak mai chuan atlan chuak ta aril ro chu aboi noi maya Hmalama chuan enge ti po angai to alo nakina chuan Hmalama thingkung pakhat asut ta bur maya ari bura a motor ho manto taka man ho chu a chet ta fek mai Sophia chu rang takina ron chuaka motor manto tak aru ka ho chu a chet ta vek ti amu chuan azam le zwala engtin nge ati ta kang a chia siam na tur poisa ane to don box si lo are ru chu a ha tel maya ti thei dang nei hek lo le anin lama chuan ke ina ho ta ringut maya kongka chu an hongdona ma se alawin kal tlat mai ahan kik datta ma se tu man anron hon ta tat lo anu chu akau ta vaka ma se tu man an lo chang lo a ai ring chuan han ko le a chuti lai tak chuan message dong le ta apa message lo ni a Sophia ipi ne na lo vom le phot mai ta che tuna ta chuan ke ni chuan kan en kol thei to hri lo che min lo hre thiam don ya ti hi alo ni a Sophia chu abei dong le zwa sau maya achiru kha anu le pa te chuan an lo hre to ni in police te khan an han chui chianga chiru tu dik tak chu ama ani ti an lo hre to a Sophia chuan engtin nge ko omzel ta kang tin ahun kal to te chu a han ngai to leta anu dik tak chu pumai kalate in ati fai china ma se no pangte ani lain athi lau maya an khongai ema wangin pumai kalate chuan fa angin an enkol chunzom ta kha ani a ma se lomta ka rawangin an thinlung ati na sak boxi tuna chuan api thingtang khwa a rethei tak ne na aletli anga yanga ani na dik tak rethei taka a omangai le don ta school akal chunzom thei don lawa chung zong aya poizok chu akar ti chat kha ani aru trau angai don ani hun ko kir le thei ni se ti in angai to a ma se a thei to silo
tuna chuan achitura chu asing ve tran angai don ta engtin nge anun chu aman zel don le achun zom zel chu episode dot le kan chun zom le don nia kumthum aliam no chuan anjir lai te po chu anzo ve ta reunion an nei dona Henry chu karmoi takle changkang takin alokala alandan po adanglam vek to a an mu se chin laya ama support to Emily nen chuan an lo chhuaka mi te chuan an endu hle mai so pa so Henry kha ani tiro tin an phun ser ser hloma mi te chuan an en thup ani ber mai in chung an luta Henry chu a han hoi kwal vela Sophia ama musit thin tu kha azong rudewa ma se mu tor om tamya lo chante u khoya nge Sophia hi om ti in han zota midang ho po chuan an han hoi kwal vela ma se Sophia chu tu man an mu bik lo chutia an ngoi deuh thup lai chuan Sophia chan no ne chin Jenny chu aron tong chhuak ta aron kal ve theilawa aron ti chhuaka Henry chuan rang takin ngatimo a han ti chuan Jenny chuan in thlashung deuh tak chuan thingtlang lama api te hne na a to a aron kal ve theilo atti le a chuta le midang ho chu an phun ta mur mai Sophia chu thingtlang lama mo tuna te chuan Harvard ani lo point Oxford lama azir zom to ang chu ti na kalain an hausa hle emokatia an ti ta sup maya Henry po chuan chu tho chu a hriatin mak atia an khuwa chuan vakal tiang u atita ti chuan Jenny le Henry le Emily chu kara chuan an luta Sophia te khwalama chuan an kal don ta midang hola chuan enge thleng zel don ti hria chak takin an kar chuan an ron zui ve ta dia hloma chuan na tur nei velo hopo basa chuangin an ron zui ve zel thawa an vakal deuh ta hum ani ber mai akal kong la chu ate tel maya thingkung lian pui chuan a hwal khup maya kong chu a re khop maya an tlan pa chuan Sophia house tak thin kha a chen na khwa kal kong te chu anuam lo em mai ti an mu chuan mak an ti tela ti chuan kholian lo tak hi an va thleng ta a in po chu atlang puin a thalem lowa thingmanga sak deuh vek alo ni a Jenny chuan a thian te chu kai hruai zelin Sophia pi te omna in chu an va thleng ta alo lian lo khop maya abang te chu alo hlui rup to a achung an khona te po chu alo tui ek vek to ani kongka chu alo in kal khap maya Henry chu han hoi kwal vela an chenom pa upalam deuh to chu amuin enge chanchin a zo chiang ta Sophia hi a omim o kan lo zonga a han ti chuan chu putar chu tlemin a hlau thong deuh ti a hria thei tu te nge in ni a ati ta ha maya a classmate te kan nia ati le ta ka chuan chu putar chu a ha dam deuh huaya Sophia chu biak ina a om me kang a pasal nei ni ania a han ti chuan midang zong chuan mak ti takin Sophia in pasala nei don mo an lo ti ta thup mai Henry po chuan rang takin biak in kalkong chu min ko mu thengem ati tawata chu pa po chuan biak in pan na lam chu a shila rang tak chuan an motor thewa chuan an luta biak in kong lam chu an pan ta diala amun an va thlen chuan biak in hlui to tak mai le dar thalang ke deuh he hwa to chu an va thlenga biak in chung an va luta khomi tlem te an lo thu ve thap hloma an pia dewa chuan Sophia nge mai chu in nei thuam nen alo ding ran mai chu aya mi mit la jok chu abula chuan putar pakhat en reng po a kum upato tak ti sha tak mai chu alo ding ve ran mai boka Sophia chuan zongbun chu alo bun tir don mek ani ma se chutia mi an local khup ta kha chuan aron hoi pheya Henry chu aron mutta sak mai chu vele achil alem swala akhu deuh ta khak maya Henry mai ni levin a classmate zong te po chuan an ron zui lo ti chu a hmu a chutia a han hmu thut ta ka chuan azung bun ken lai po chu a thlau ta midang ho po chu an ngoi chap maya
Sophia po chuan chet lak ngai na ashilo azama angoi dak maya biakin chung chu are thap mai Sophia zaklu tuk chu amit tui aron tla a engma soilo chuan rang takin biakin atang chuan atlan chuak ta midang ho chu anron phun ta murmur mai ngatinge hemi te tu tinge anni anron te ta murmur hloma Henry le achan te la chuan enge thleng zel don ti sha chakin an hoi hau hloma apasal tur le pastor po chuan ti ngai na vak an shilo engtin nge ni zel don ti in anin en ha maya Sophia chuan achan te chu an local aring lo lut tuka engtin nge anin nei nia tak le ngal achan te zong zong chu an local thei ti chu angai to a azak tel maya Emily chuan rang takin ava zui ve ngala Sophia loading te ti in avatlan ve zela biak in pon lama chuan Sophia po chu aloading ve mai boka amit tui chu amaya chuan alwang nge ngwai maya aron hoileta engtin nge helaya in zawai hian in local thei ti in azot ta lelama chuan Emily chunga athil ti zong zong le anu chu thil ruwa apu dan te angai to chuak wai maya azak boxi ma se ti vak ngai na to boxi lo Emily chu abula chuan ron thove a Sophia engthil nge thlengta hi ti in azot leta Sophia in achan ma chuan Emily chuan I chungten anlo no chuak che ti chu kalo she to a ma se hetiang din huna hian iding ti hi kalo she mi alo ipi bula omin ipi indwa takin enkol che kalo ringa sin atile a chuti lai chuan Henry po kha alo thleng ve che a Henry alo thlen chuan Sophia chuan en po a en ngam lo chuta a in som zo talawa chante u kati palani tunma athil thleng zong kha min ngai dum don unia aron ti chuak ta hlul maya ma se Henry chuan engma ala soilo ala ngoi ran maya Emily po chuan ti vak ngai na shilo chuta le ngatinge kha putar kha pasalata ni nei chan ti in azot le ta hlol maya chuta le Sophia chuan a chan chin chu a soita pomai kala te khan min no chuaka chena tur mu mal ka nei talawa kanu dik takhi tunma chuan pomai kala te ina khan na thok thina chutia na atho lai chuan alo rai pal ta hlau maya afa paina pala chu atlan bo ta dai maya ti chuan kalo piang ta ani kum thum mi lek kani lai hian kanu chu damlawin athezui vele ta sia kanu chu shat po ka sheman che alo pomai kala ta nu pa khan min khongai ta ema min enkol chhun zom ta a min duat ema an fanu ang tak takin min enkola kadu apiang min lei saka kadu dana piangin kom the ni deuh ber mai ma se feltaka talo chuan kaswal ta tel maya kadu min ti saklo chuan ka thinarima kadu chu munge tumin chan kala zel thawa a thalo ti chu ka sha a ma se keima hian chu mi zia chu anget khat to a atopa chuan min enkol chhun zom zel thei talawani tia asoi lai chuan Emily chuan Sophia ko chu alo chel saka khongai mel tak chuan alo ena Sophia apoi kan ti pui khop mai che ti chuan engtin nge ni zel le ti Emily chuan azot le a Sophia chuan asoi chhun zom le a khatia kan kholama kale tak nu khan min chan pui du hi anom tamia lo maya mi te chuan min phatsan zel maya thian tha po ka nei tak lova chuan ka du lo deuh thil a thlengta ani a han ti a Emily chuan engthil mo thlengta ti in sha chak mel deuh chuan a han zot le a prom zana kar ka man kha ka accident puya ti chuan anei tu te khan min ron zong chuak ta a min mana ka ti chiat man zong chu rul le vek turin min ti ta a ma se nei engma ka nei si lawa kapila chuan min tran pui chu tumviau ma se asum le pai ang zong chuan engma ti thei anei bik lo ani ti chuan ti dan angai to ta a kan khwa huan nei tu pa hne na chuan poisa puk adil ta ringot maya ma se chu a poisa puk po chu kan rul le thei ta chuang si lawa
atopa chuan pasalatan min nei tur ani ti in min vota a han ti chuan Emily chuan engtin mo poisa in pek theilo awangin anupui tan anei lui chema alo ti fata Sophia chu alu alo bu ngata pasalatan kanei lo ni chuan jela bok min khung le atum si a chu wangin du thlan tur kanei lo ni ti in amit tui chu aron kale zoi zoya kan thei to pin kan ba chu rul dan kan ngai to a ma se kongdang kan nei to lo ani ati a chutia asoi mek lai chuan anung lama chuan kepen redeu thap ri alo oma chulam chu an hoi phele ta dual maya chupa chu tu nge kan ti chuan huan nei tu pa kha ani a mela chang chuan a thina rim ti a sha theya nang mei chia chu khalaya khan moilo oma aron ti khur maya heta enge ilo ti khotlaya voina hian min nei in tiamani lom ni chu wangin ka hun ka khoral don to lo a han ti chuan Sophia chu a hlawani ti sha tak chuan a khur deuh dar meya chuta chupa bok chuan ron kal nain a maya chuan a han kok deuh sok maya tuna hian pasalatan min nei lo ni chuan jelama ka thon ngal don che ania aron ti ta khur maya lo let vatla kanin nei na chu thun zomila ti fel vatyang a han ti chuan Sophia chu ading khong ta reng maya a mela tang chuan a hlawani ti a sha thei chuti lai tak chuan Henry po chu aron tong chuak ve ta a zaidam dap chuan kapu chengeng za che ange mo abatle aron ti chuak ta a chu putar chuan ol samjet hian dollar sing khatle sanga mole a han ti a mel landa na tang chuan nangni point in rul sak thei don chuang lo ti mel hi apu a ma se Henry chuan rang takin a phone chu han phora kapu i bank account number chu lo sui ro le ati tamai chupa chu ron meng phoka soi mai tur shilawa a account number chu a shil ve tamai boka Henry chuan poisa chu a thun tamai chu putar phone chu aron ri ta tlang maya han en chuan mak ati hle mai iba chu an pek sakta che ani hi aron ti chuak ta tuna chuan karon ti boy to lawang che ti in akal tamaya midang zong chuan mak an ti a an ngoi chap maya engma po an soilo chuta Sophia chu in thlashung tak chuan Henry klomi o aron ti chuak rama a o tang chuan azaka a in thiam lo bokani ti chu a sha thei ani ma se Henry chu hlimmel ala pu chuang lo chutiangin lawmthu soi ngal ngo su kha poisa kha iru let le angai don thonia aron ti chuak ta a chun zom le zel episode dot le kan chun zom le don nia ma se Henry chuan hlimmel ala pu chuang lo chutiangin lawmthu soi ngal ngot su kha poisa kha iru let le angai don thonia aron ti chuak ta Sophia chuan a hre thiam lo hle mai chuta Henry chuan thlasom chung chu kan ina mun ti fain na iron tho anga yang ati tamaya Sophia chuan han soi mai tur a hrilawa aka chu a ang de huau maya Henry bok chuan karle atangin iron chandonia o ati le a lekha pakhat hi aron pe a chuta chuan Henry te omna address kem chang a inziaka Sophia chuan thudang a soile ma in Henry chu lelam hoin akal liam ta a thiam te dang zong po chu an shil a haya Henry chu an zui ve taringot hloma ti chuan chulai hmuna tang chuan an kal liam ta veka Sophia chu lai ang reng tak chuan biakin kota chuan aladinga engemoti zong tak chuan a thoveng huai ni hian a hre kha putar lak atang kha chuan a him ta phota a thashim shime Sophia chuan uluk takin paper chu han ena ti chuan amit tui chu shuhulin anin lam chu apan veta a Hmalam hun be se engma nei to lo kha thuna chuan klemin be se ane vele ta dewa kamaba khlen turte ka hlen huna chuan nun thar le du omzok kalane vele thenge yang ti in angai to ani nakin dewa chuan Henry te ina akal chu hun ta a in siama
athom no nei ang te chu khungkhomin khopui lampan chuan basa chuan achuang vele taran maya angai toilet china high school an kalaya henrya asha chin le tonami hi chu ain ang tolo khop mai tun ma kha chuan an nui za thin le an mu si thin kha ani sia chotia angai to neu lai chuan henry te in zone chu an thleng ta motor atang chuan han chuka henry te in nia ashat a han thleng chia mai chu mak ati ta khop mai an in chu alo lian em maya kotwal an nei zau si motor engemozat alo in hung boka chu chuan ati zam le zwal khop maya lau thong deuh tak chuan kongka chu a han kika anron hon chuan henry chu in chunga chuan alo thuran mai anin chungla chu alo thiang hlimin alo changkang khop maya alo mu si thin te lu nen tuna chuan engkim adang lamta henry chuan chibaile kha iron thleng theimo tin thadeu chuan alo chona chuta sophia chuan a chan ma in henry chuan tuna tang chuan ka mingin min ko lola boss ti chawin min ko theng a han ti a chu thu a sha chuan sophia chu a thong khop mai ma se lo theilovin zoi te chuan ole boss ati chuak ta heti lai takhian in chunglam atang chuan emily chu aron chuka emily hi henry bial nu ani a fel melin anui sang maya hello sophia ilo thleng ta mo ti in alo belwama henry khachu anel omwak lowa ma se emily ero biak anwama abung ra te chu han khai puya arom tur lama chuan ashwaya sophia ero athin lung chongril tak chu a hlim theilo adin mun in thak na salut tuk chu adong song thei mon lowani atu kaloni chuan sophia chu ma taka thovin anna thar chu athok chanta a chhuat anota tukver te not fain thotor trol ang chu athok chho tamop mop mai akut te chu aron dor chanta a ma se mi hnuaya na thok ani awangin adu hun huna achol thei silo room le lama chuan henry le emily in kom hlimnui ri te chu akha to khian a shi china henry la chu abul naya a local hian a mel chu arum thei khop maya ati tur chincha ashila thudang asoi ngai lo sophia tan chuan sheom tak ani tai khat chu sophia chu in chung ti faya aboy lai tak chuan henry lo ho chuan aron kowa sophia lo chuk lok te theitu in tur kha lo king bokla atia ole boss tin azu chuk wata chuta le henry an ina aron shwai pa an mu chuan a phu chiang kher mai chu chu tu nge kan ti chuan abel pa ni chin ma se aban ta kha ani a anin chen dan la kha a thalo em mai le ngala nang chu ka du ain inya ma nang ma ai sang zo ka phu ve to ani ti a akal san kha ani a abial pa hlui po chuan sophia chu a mu in alo she mai lawa ma se uluk zo ka han en ta ka chuan sophia nang ma khamo ati chuak ta sophia po chuan athil ken lai chu chhuata chuan a thlau ta hiala azak lu tuk chu in chung lama chuan atlan chawa ma se henry chuan ngati nge kaldai local lero ti in awa ma se sophia chuan shilo ang makina oma atlanta zela arom lama chuan kan lutin akhuma chuan a bok thlop maya a chapta zoi maya hun chu kokir le theini se atingoi mai nakin dewa chuan abial pahlui lo leng te po chu an ho vele ta a chu vele sophia chuan henry ne na chuan zukalin henry engwangin nge heng hi ka chungai ti phuba ila tok to viau loem ni a hantia ma se henry chuan ngati nge ka mingin min kowa boss ti imin ko turing ka ti chi kha iti tur chin cha ti la thil dang chu engma soidun ka du lo ti in kal san le ta mak maya sophia chuan ti theiwak anei box si lo ni arala thla aral zela henry la chu ami zia ngai renga
aswal tel emoti mai tur hian an hatho tur tam tak chu ni tin siam thina Sophia chu a ha thei khop mai a birthday alo thlen tak ngal po chuan tu man an hriat sak lowa lom sak tu po anom lo Henry te in chung te fai chuan an leng thak mai ni ma se Emily ero kha chu a fel khop maya a birthday te po a hriat saka ma se tun ma a birthday lo thlena alom thin ang kha chu ani to lo khop mai tun ma te kha chuan adu na ber hmuna a chung te khan an hruaya a thian te tam tak asom tel boka hlim takin hun an mang thin kha ani a chung hun te chu angai vong mai ni hun aliam zela thlasom na chu alo thleng ta Sophia chuan anga hlel em Henry te ina tanga a chua thei hun tur chu alo thleng ve ta reng mai Sophia chu a hlim ve le ta dewa ma se a hlim fam kim thei lo chulai mun atang chuan chuak thei po ni se khoya nge akal chuanang kalna tur anei chuang lo ani an khwa thingtlang khote takte lampan tur chuan a in siama a thom no ne ang te chu a han khung khoma te chuan a room te takte tang chuan a chuak ve ta sitting room lama chuan Henry le Emily chu an lo oma Sophie chuan Henry he ka chua hun ve ta ani phot u o a han ti ve a Henry chu angoi renga engma suilem lawa ma se Emily ero chuan aron nui sak thunga ti chuan pon lama chuan a chuak ta ma se kong kapui atanga a chua ma deuh chuan Henry chuan aron ko ta Sophia chuan mak ati hle maya a lau thong box si ma se Henry chuan Sophia nangma surprise tu tur che kan ne sin a han ti chuan Sophia chuan surprise mo ti in a she thiam lawa ala zam deuh boka Henry chuan lo let le lok te ti pa chuan midang tu te emo chu kovin lo chhak ru le a han tia chutale Sophia chuan mi pahni a muliang ti po arin ngai to lo chu a mutta hlol mai chu tu te nge kan ti chuan anu le pa enkol tu te kha ani chuta zet chuan kanu kapa ti in an lampan chuan avatlana avakwa taringot maya an zawai chuan an mitui ata zoya Sophia chuan kanu kapa khongai takin min ngai dam don unia tun ma khan in thin lung kalo tin a thina katan in hlut zia kalo hri thiam ngai lova ti in ngai dam chu adel ta mol maya chuta anu chu aron tong chuak ve ta Sophia apoilo athaveke khang te kha chu hunkal to ania thengil to ang kan ngai thin lutuk che sin atita apa po chuan nget takin ron kwa ve a Sophia kan lam mangai ring chialom tuna chuan engkim kan siam thave kang hun kal to zong po kan thengil vek to ang aron ti ve a chutia hlim taka aning kwa khom lai chuan Henry chuan alo muin alo ni ver maya chuta Henry chu aron kho deuh khaka thil omzia chu aron Sophia ta Henry chu Sophia nu le pa te ina chuan avaleng thina an fanu ni thin Sophia chu ngaidam le turin alo nge na anung chang zong po athak to ani ti lan tir nan ana thok lai te le in atify lai te chu alo entir thin hi alo ni a te chuan anu le pa te chuan Sophia chu anung chang zong asim to ti sha in an fanu ni turin an pom le ta chu alo ni Henry kha Sophia laka thinrim hle ma se adin mun achiat ema wangin chanpui to ni atum ta zoka tuna chuan a huat na zong po are ta chung thu asia chuan Sophia chuan mak atia Henry chu achunga aswal le emo ati lain atana thaturin theitop alo chwa chu ni in Henry kalome o ati taringot mai ni ti chuan athom no te chu pon lama chuan akhai chuaka anu le pa te ne na ho tur chuan khara chuan a lut ve ta ma se atop nan Sophia chu khara tang chuan aron chuak le a
Henry chu aron kwa taringot maya Henry kalom lutuk engtin nge karul let ve don chi po ka hri thiam lo atia Henry po chuan min rul let angai lo me cha thatak lo ni la chu chu min rul let ve thei dan tur ani mai atia ti chuan kar lama chuan a let lia ti chuan an in lampan chuan an tlan liama Henry po chuan avai liam ve ta Sophia ril ru ha zong po chu abota duak maya kumrei tak nu a achung kwa mai nilovin non thar nen khovel thar amang don ta ngaidam na hi adong tu tan alomam zia azir chhuaka midang te chunga ril ru chhia putle mu sit that lo zia te kan din hun hi engtik lai po a in thlak thereng ani zia te chu azir chhuak chiang ta khop mai tu po hi mu sit bik kan nei tur ani lo an din mun aya hniam zoka kan la om ve thei si a chu wangin ngai thatu zong te po kan din mun hi engtik lai po a in thlak thereng ani ti sha in midang tan mal som na ni ela kan tan mal som na anrun na ni ve do na ni ti kan sharing do nia atop ta tuna hian subscriber hi nuai chung fe kan oma thil pakhat request lok seka duwa Khawlbawm channel hian kan class ti ni zofiam thu film kan siama run moi application a khan aman po za sum sari pasari zani sum thum program zani sum ko pangai na oma Khawlbawm ko chuak thazok le munam zok lo chwa zel theinan I support na mimal takin kan lian chia subscriber nuai chuang a hian mi zani thum lek poina kan lo le bela kan lo en bel khan ale pek zel kan kal theina tur kong a in sial thei don ani khongai ngai thaliam mai lovin min lo va en sak ve kham turin kan yana che